Awle vawiinah N_C_C camp tur Sainik school te chu kan lo let leh ta e vawiinah hian vawiin 18 ah hian N_C_C Aizawl lamah kan camp dawn a kan inbuatsaih mek a ni awle ka pu lo kal rawh le tuna mi hi kan hmuh ang hian vai a ni a. Apka naam kya hai bhai? Please in vai lo sawi lo tawh la a chi lo. Eh vai vai ni lo ni. Ka happy lo. A happy lo happy lo ve khawp mai a khai. E khai. Vai pawh ni se thianpa ni kha. Eh thianpa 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 nge bhai thianpa le thianpa thianpa ti duh thianpa ti duh. A best friend an tia chaka pu i hming a hrilh teh. Nang i hming ka pu thianpa mi a hrilh teh. Ka hming chu Prince Kumar mahse Madhya Pradesh Jabalpur awm a. Awle. Madhya Pradesh ami ni. Awle. Kan dang dai hlawm khawp e ka pu lo kal ve lawk teh aw hei. Heta heta hei hi. Hei hi. Ha hei hi. Ai lo hei chu ni mai. Hei an sawi dan chuan Kulikawn Jaklawt an tia a pi in damdawi a sur thin a. E chutah chuan sawi dui nei. Sawi dui nei. A nei hran pah chuan lo mai erawh chu mipui te tan khan thuchah duh ka nei. Board hi maw a thlamuan thlak loh. Board hi a thlamuan thlak loh an ti. Min se min se mah la, min se min se mah la tih hla kha chho e. A ngaw kan hre lo kha chu. A mai kawm lawk ang, a mai kawm lawk. Ka chu dang lo rawh aw. E ta lo kal teh. Kolosi patang Ka hi kan mess captain a rawn til a rawn tel leh. Aw. Ka pu i dul i ti em em in a puar awm kan hre si lo a tirah. E nihna i chelh hnu tang hian eiruk in i ngah deuh tihna mi? Kan thu dun dawn. Kan thu dun dawn chu bak kan sawi thei lo. An ti tlat aw Influencer. Influencer kan nei dawn. A ho tuk. Influencer. Aw kan duh tawk mai ang mang tha u aw.